Engvangin nge Jason Momoa hian englai pawha enthlatu ka ni a inti a, Lisa Bonet nen an inlei chinna ah lo lungawi lo chu tunge? Khawvel pum huap ceremony pui tham takah engvangin nge tawnzau chauh a hakna chhan? Hengte hi kan sawi zau hmain Lemchan khawvel min lo la subscribe ve lo te khan khawngaihin min lo subscribe ve dawn nia. Aw le tunah chuan Jason Momoa leh Lisa Bonet te inneih dan chanchin danglam leh ngaihnawm em em in bul tan teh ang. Intawng tura khuanu ruat he hmangaihna zin kawng hi Aquaman star Jason Momoa kum riat mi lek a nih lai atangin a lo intan tawh a, nimahsela a takah a la hmu ngai lo thung. Sangkhazakua sawmriat chho vela TV series lar tak pakhat The Cosby Show ah khan Lisa Bonet hian main role a lo chang tawh a, hetih hun lai hian Bonet hi TV star niin Jason Momoa ai hian kum 12 in a upa zawk a ni. Nimahsela Hollywood star la ni mai tur Jason Momoa tan hi chuan a naupan laia a star em em a ni ringawt dawn lo. Engtik nia emaw chuan Bonet hi ka la hmu ngei ngei dawn a ni tiin thu a intiam hial a. Tun hnai mai khan Late Late Show ah hemi chungchang hi a sawi chhuak a. Kum riat ka nih atang tawhin TV ah ka hmu a, ka nu hnenah, Ka nu he nu hi ka duh, ka ti a. Ka thawk ṭek ṭek chhung hi chuan i chanchin hi ka thli thlai reng dawn che a, ka la nei ngei ngei ang che, ka ti bawk a ni, tiin a inpuang. Tichuan kan hriat theuh angin tunah chuan a naupan laia a suangtuahna thin chu a takah a chantir ta. A taka inhmuh hmasak berna. Kum 18 kal ta ah khan kir leh lawk ila. Jason Momoa, kum 26 a nih chuan a thinlung lalnu chu a tawp a tawpah a hmu thei ta a. Ni e, a hmun takah, a hun takah a thleng a ni. Zankhat chu a thiante chuan an pahnihin Judge Club ah an inhmelhriat tir a. Jason hian an inhmu dawn tih hi a hre lawk sa reng em ni tih chu kan sawi thei lo a, mahse, an inhmuh hma lawk hian a sam hi a lo dread sa tlat mai a ni. Chumi ṭuma Lisa hairstyle nen a inang chiah a ni. Chumi zan chuan Lisa chuan Jason chu biahin a inhmelhriat tir a, Jason Momoa hian zeihawi taka awm tum vel mah se a hlimin a phur hle a ni tih a hriat theih. Ka check chhuaih ni berin ka hria, tiin a hnuah a sawi leh a ni. He hun tha hi Jason Momoa chuan a thlawna kal ral tir mai mai a tum lo. Hotel ah a awm vang leh car a neih loh vangin Lisa chu a in lama hruai haw turin a hmin ta a ni. Kawng lakah cafe pakhatah chawlin Lisa chuan in tur a order a, Jason-a duhzawng tak a lo ni ve leh chiah bawk. Chutiang vel chu an intawn hmasak ber ṭuma thil thleng chu a ni. Hemi chungchang hi Porter Magazine in an kawmna ah Lisa chuan sawi langin, Kan intawn hmasak ber atanga luang liam dun ta ngawih ngawih kan ni em tih chu ka sawi thei lo a. Nimahsela, kan inhmuh ni atang kha chuan kan inzui chawt reng a, tichuan hmangaihna chu lo piangin a thang lian zel a ni tiin a sawi. Nimahsela, he an inhmangaihna hian hriat reng tawh tur hun hlimawm taka siam laiin tu emaw chu he chanchin vanga rilruna em em a lo awm ve bawk. A kalsan tak a di hlui. Rin loh tak maiin hetih hun lai Jason Momoa leh Lisa intawn tan tirh lai hian Jason Momoa leh Australian actress Simone Jade McKinnon te inngaihzawn lai a ni a, Baywatch series atanga intawng an ni a, kum sarih lai an inzui tawh a ni. Chu mai bakah Sanghnih 14 Jason Momoa'n Lisa a hmuh hma lawk hian Simone nen hian an lo inhual tawh a, Lisa leh Jason ten hmangaihna par an tlan dun mek lai chuan Simone chuan a bialpa Jason Momoa nen innei hnai mai tawh turah a lo inngai bawk. Nimahsela Lisa in Jason Momoa fa a pai a ni tih a hriat hnu chuan kian zai a rel ta a ni. An sawi dan chuan he thil hian Simon hi a thawng hle a, tin a ti lungawi lo hle bawk a ni. Nimahsela vanneih thlak takin he Australian actress hian rilru na taka indawm kun mai lovin hma lam panin a kal zel a, tunah phei chuan Jason Momoa leh Simon te hi thian tha tak an ni leh tawh tih chu Sanghnih 13 a Beverly Hills party na a rin loh tak maia an inhmuhna atang hian kan hre thei mai awm e. Chhungkua an din ta. Sanghnih 7 khan Jason Momoa leh Lisa Bonet te fa hmasa ber ni turin Lola Yelani chu a lo piang a, a kum leh ah an fapa Nicola Wolf chu a lo piang leh bawk. Nimahsela Jason Momoa nen an intawn hma hian Lisa hian a pasal hmasa Lenny Kravitz lakah hian fanu zaithiam leh lemchan thiam Zoe Kravitz a lo nei tawh a, he a pasal hlui Kravitz nen hian sangha zakua 93 khan an inthen fel a, thian tha tak nih zui zel an tum a ni. Jason Momoa tan chuan Lisa rilru hneh chu a la tawk mai lo. Lisa fanu, Zoe leh a pa te nena inlaichinna tha tak a siam a ngai a ni. Nimahsela Jason hian thian thar siam a harsat lo hle a, Zoe Kravitz chuan Rolling Stone interview-ah tuna a pa lo ni ta, Momo a hmuh hmasak ber tum sawiin hetih lai hian high school a kal lai niin a thian dangte nen Forties drinks an inho thu te a sawi a, tunah chuan inlaichinna tha tak an nei tawh a. Duat taka inko tawnin Zozo Bear tih te, Papa Bear tih te in an inko thin a ni. Hei bakah Jason Momoa leh Zoe hian an banah tattoo inang an nei nghe nghe a, French tawnga inziak a ni a, Mizo tawng chuan Namnilenga tihna ang vel a niang chu. Thil duhawm tak pakhat chu Zoe hian an band hming atan Lola Wolf tiin a nau hming chawi hian a phuah a ni. Tin, Lisa pasal hlui Lenny Kravitz tan pawh Jason Momoa hi a lo ngainat awm hle ni tur a ni. Inthian satliah mai an nih loh thu a sawi ve bawk. Kan chhungkua hi chu inzawmkhawm ang mai kan ni a, Lisa pasal pawh hi ka ngaina hle a, ka tan chuan unaupa ang mai a ni, tin an fate pawh ka hmangaih bawk, tiin Kravitz chuan a sawi. Momo chuan Instagram-ah Kravitz nen zungbun inang an lei chu a lo post nghe nghe bawk a, an chhungkaw tan inzawmna tha tak a siam theih hi a fak awm i ti ve em? Chhungkuaah hmangaihna par a vul. Aquaman sek tha tak mai leh Khal Drago a chang Momo hi a lan danah chuan fans ten pa rorum takah an ngai a, nimahsela thu dik tak chu movie a kan hmuh ang hi a ni hauh lo thung. Momo chuan ti hian a sawi a, fa an neih hma kha chuan a hun kha awmze nei lovin a hmang thin tih a pawm a, patling a lo nih hnu hian a nun dan a thlak hlawk a, a nunna a chhun chhuak ti ila kan sawi sual awm lo ve. 2019 khan Men's Health in an interview na ah a chhungkua vanga a lawm zia ti hian a sawi a, Ka nupui hmeltha leh kan fa duhawm tak tak te hi lo nei lo ila chuan dinhmun tha lo takah ka awm tawh ngeiin ka ring a ni. Dinhmun sang takah min dintir a, chutih rualin nunphung pangngai taka nun dan min zirtir leh bawk a ni, tiin a sawi. A tun hma nunah pahau ang reng tak leh pawisak em em nei lo lo ni tawh thin mah se, tunah chuan tha zawka in enkawlin nupui fanaute nen hlim taka awm dun a tum tawh zawk a ni. Lisa Bonet chuan an pa chu chhungkaw innghahna, hmangaihna nena chhungkaw khai dingtu a ni tiin a sawi a. Tunlai khawvela vang tawh tak, mipa dik tak mizia a nei a, hruaitu tha tak, Mi thil phal tak a ni. Tin, heng a zunzam leh a taksa nalh tak te, dik taka thuneihna a hmanna te, a mawhphurhna leh taimakna te chuan a dang chu in lo sawi chhunzawm thei ang tiin a sawi bawk a ni. Jason hian Lisa chu a thinlung lalnu a ni tiin sawi reng thin mah se, a naupan lai atanga a lo vei thin zia a tirah hian a hrilh nghal mai bik lo va, fa pahnih an neih hnuah a nupui chhe lo tak hi a lo vei ruk thin zia a hrilh hre vel chauh a ni. Hei hi a chhan chu hman atanga lo en thla reng thin leh a chilh thin em em tu han nih chu thil maksak tak anga a lan theih dawn vang nia a hriat thu a sawi a ni. Fate enkawlna kawngah chuan nu leh pa strict tak angin an lang a, media nena inchiah piah lutuka an fate awm tir an rem ti lo. Media laka a hla thei ang bera dah chu an tum ber a ni a. Media hlat thei ang bera awm tir hi kan duh dan nghet tak a ni, tiin Liza chuan a sawi nghe nghe. Ka fate suang tuahna hi chher hriam ka duh hle a, thil dang tih chhula lehkha hmanga thlawhna lem siama darkar chuang an inkawm hlim thei te hi tha ka ti hle a ni, tiin a sawi bawk. Tin, Jason Momoa pawh hian a fate pahnih Lola leh Wolf te chu taksa sawi zui chungchangah a tuipuiin a fuih phur thiam em em bawk a, a chang phei chuan a fate infiamna ah a telpui thin a, skateboard chuan te, rock climbing te leh a thil ngainat em em thin bike khalh te pawh a zirpui thin bawk a ni. Nupa inṭawiawm tha. Lisa Bonet chuan a lo lar chhuahna Cosby Show series chu role a chan tam tawh loh vangin a chawlhsan a, mi zakzum tak a nih avangin film industry ah a kir leh theih nan hian Jason Momoa pawh hian nasa takin a tanpui a ni. Tichuan Lisa chu TV show Life on Mars series ah a inlan leh ta a. Tunhma anga kar khat a vawi khat chauh mahni in lama haw leh tura han ngaihtuah chu thutlukna khirh khan tak a ni tiin People magazine a hrilh. Kawppui tha tak neih hian ngaihngam takin min awm tir a. Jason hi ka thinlung zawng zawnga ka hmangaih a ni a, amah hi ka duhthusam zawng zawng lo thleng tura ka beisei chhanna chu a ni tiin a sawi. Hemi piah lamah hian a project lo tih duh em em thin thawnthu behchhana lemchan Road to Paloma chu a ziah sak mai bakah a buaipui sak vek a, he film ah hian Jason Momoa pawh hi a chang bawk a, romantic scene pawh hmuh tur a awm bawk a ni. Jason chuan Collider TV Talk te hnenah he an scene chan chungchang hi sawiin an inhmuh hmasak ber tum anga a tak ang thei ber tura chan leh chu hau tak a tih thu a sawi a ni. Momoa chuan a nupui lemchan dan tur han direct chu thil dang nena khai khin chi a ni lo tiin a sawi a, ka tan chuan chawimawina a ni tiin Lisa nena an thawh dun chungchang a sawi a ni. He hna vang hian kan chhungkua in hla tak takah kan zin kual a ngai thin a, fa pahnih kan nei tawh a, hna kan thawh dun theih hi thil tha tak a ni tiin a sawi. Hemi hnu hian Sundance TV-a an pek chhuah drama series pakhat. The Red Road-ah an chang dun leh a, he series hi season hnih chauh ni mah sela an tan chuan experience hlimawm tak a ni bawk a ni. An nupa hian film pakhatah chang dun ve ve kher lo mah se a tam thei ang bera awm dun zel an tum tlat a, Aquaman film Jason Momoa-a'n Australia rama thlaruk teh meuh shooting a neih lai khan a nupui leh fate chu a kiangah tawiawm turin an lo awm thin a ni. A ruka inneihna chu Jason Momoa chuan engkim hi theih loh a awm lo tiin a sawi fo thin a, tu emaw in thil an tih theih loh thu lo sawi ta se Jason chuan ti hian a ti ang. Hey! Ngaithla teh, kei pawhin Liza Bonnet ka nei thei, tiin Liza chu a nupui angin sawi fo thin mahsela October 27 khan official takin an innei chauh a ni. He an inneihna programme mipui vantlang hma a puanzar lem loh hi Topanga, California-a an inkawt zawl nuam takah chhungkhat laina leh thian tha ten an hmanpui a ni. Ka nupui nen hian kum 12 chhung chu kan lo inzui ve ta reng mai. He hun hi chhungkua te nena inhmuhkhawmna hun leh kan inhmangaihna kan lawmna a ni tiin Entertainment Tonight te a hrilh. An nupa tana ni special tak chungchang hi vantlangin hre em em lo mah se, report thenkhatah chuan he an inneihnaah hian hnam lam pakhat Maori Haka te perform-in Hun hlimawm tak an hmang ho a ni. November 27 Justice League premiere na ah khan thenkhatin zawhna an zawt a, hun rei tak lo inkawp tawhin fate pawh nei tawh mah sela, tun hnai maia official taka an innei avang chuan nupa tuak thar ang deuhin in awm em tiin an zawt fiam a. Bonnie lo nuih sen sen lai chuan Jason chuan fiamthu ti tak deuhin, Teh reng mai, camera hmaah awm lo phei lang chuan ka hrilh tur cheu nia tiin a chhang a ni. Mahni nupuite hlim taka awmtir theih hi thil tha tak a ni reng a, Momo pawh hian a nupui tan thil tam tak a tihsak tawh a ni. Mansell-in an kawmnaah an nupa a rei tak chhung hlim taka an awm theihna thuruk an zawh chuan nui chungin ti hian a chhang a, Mipa ho hi chu kan phawk em em a, hmeichhia te lah maksak tak mai an ni bawk a, a tlangpuiin ka thiam loh a lo ni deuh ziah thin, tichuan ngaihdam ka dil a, hmeichhia te hi lalnu an ni a. Thianpa, i thiannu chu duat takin enkawl la, tichuan ani pawhin a lalpa chu duat takin a enkawl thei ang. A tan i thil tih theih apiang chu tihsak zel ang che, tiin a chhang a ni. Hun rei tak inhmangaih taka an awm theihna thuruk dang pakhat leh chu Jason Momoa hian Man Cave tia a phuah a bike, drums leh guitar te dahna hmun a nei a. Heng thil te hi enge a tangkaina tia an zawh chuan ka lalnu te chung lamah an awm a, a hnuai lamah ka bungrua, tiin a sawi bawk a ni. Lisa zuna a uai hnu kum tam tak liam tawhah pawh Jason hian rilru dang reng reng a la pu lo niin a lang a, chuti a hnekin a nupui tawnah hian a la luang liam em em reng a ni. He thil tichiangtu em em mai chu hei hi a ni. Golden Globe ceremony hnuhnung ber an neih zawh takah khan mi tam tak suit mawi tak nena an inchei laiin Jason Momoa hi tawnzau nen chauh a lo awm a nih chu. A chhan an han zawh chuan a velvet kawr chung hak lai chu khua a vawh avangin A nupui a hak tir a lo nia, ka nupui ka duat a ngai alawm, khua a vawt bawk si a, tiin a sawi a ni. Jason leh Lisa te inhmangaihna hi hmangaihna dik tak lan chhuahna ah kan ngai a, i pawm zawng a ni em? Comments lamah i lo sawi ve dawn nia.